chu pathian thok khum thu nung nan ti phot ani chu mi zo chuan pe na dik lo thei lawa ka pom anan ti ta ni khami kha mi na lo pom to chuan rulin evia thema ti ten oi hek to mai ni khoya ma hian rulin evia them don lo ti te chu patling khuak nei chin te chuan khiat ta vek tur ania ma sem pom tir to that an oi kat to mai ni an boi thak sia chu tin lalpa pathian chuan keimani angin mi khing siamila ti han ti mo sia sia te kha mi khing do ma tong kha tu me ma hiam le kha tin mai mai khai oi tir vek mai ni chu wang chen thil le nu tu ka khan doctrine hi nam ti chetu ania thurin hi nam ti chetu ania an oi kit mai ni pathian in etena huan siam atia pathian huan siam chi ham pu te chu tu pa ma hian oi tak tak chi ni lo huan kharon siam don lo re re he video clip toi te hi Facebook lama mu tu ngom ta zo zo mai atlang puin kan sa khuana kan thurin in be ato hian kan ter deuh at thrin chung zinga chuan Christian sa khuana hian be atok na soviawa be tok na support tak te po ani ve mai o me tuna soi tu na kan soi song hi haul som zong a khai khom chuan Bible hin pom lem lo ti na nia main Bible pom to lo chuan Bible dik zia hi Bible chang manga khil chi ani to lowa a chan chu Bible bek a khan pom to lo chuan Bible kha khup thaka chu tiang lo dewa rin tla ka ni si zia lan tiang kha angai te thina han ngai to wang ta la pathian thu ania mo Bible ania mo Bible bu chung mang mi lo hian entin nge adikani ti ifin fi ta kang le ngai tu na te boy khom mai ke ma pon ka han ngai tu nge la ka ngai tu na lo lang hal chu Bible hi khovela le khubula ga bang ani phot mai na engwange kan ti chuan mi thon kha chuan khovela Christian hi za som thum atang som thum pakhat bor velan oma a percentage zonga kan lak chuan Christian sa khuana hian khovela ro alarel viawa chumini wang chuan Christian te thurin om khom na Bible te chu la ber tu ania lom tia amak zong ni chuang lova thil ni ve tu renga soizom thei te po ani ve tho mai chu wang chuan chumi chu tran chan em tan amhan thei lo po ani mai thei ma se ka ngai tua pathian om ring lo ani mo pathian thu ring lam lo an thi do na pathian ning lam ta si le mang ang ta soi to tam takan om chung te chuan mi thon khata chuan om zia nei mai thei ma se sa khodanga po an thi do na an sa khuana au chho puite pom ta te po an om ve tho mai thei chu wang chuan thon khatan chuan chumi chu ren chan tlak ani lo mai thei tina pathum na chuan mi na Bible ngai na ta pathian thu hi thinlung le ti tak zeta a zon ve a angai na chuan kha me khing kha le kha thiam lo mi mol te poni se ama khan fin na pathian atanga fin na a om tlat thrin nei ti hi mi than kha chuan an hu fu thiam thrin ma se chu po chu than kha chuan pian pui ba nei hun khum hi mi khing an om ve lom ti ngai dan te kan che ve le kan thil mu le kan thil to na zira a mi khing fel chi a mi khing thil kha thiam chi hin om ve nei ti ngai dan pu te po an om ve tho mai thei khang ka kon soi tak song zong kha an hial na to point a om zel maya chumi chuni wangi kam pathian thu dik zia Bible dik zia han soi don po hian chung point khang kan lak te chu an hial thak na to om zel mai haring lo tan chuan thil ni zu thak hi ani ve poka Christian sa khuana ring tan chuan sa khuana dang kin dan kan nuya za tuna hemi video kan en pa ngai po hi kan nui ati za ang chi khan ke ni po an nui kan ti za ve tinani chuta chuan le a to pa kan tran chan om chun a ko to pa kan nei om chun chu rin na chau hini mi in arin miao lo chuan angai na om lo ma se mi na arin chuan chu arin na chuan ama dang lam na athen thei doi sini chu tak chu kan pathian thu dik zia lan na alo ni thei ta ang lo ya engtin moi ti chuan pathian tu hi han zira la
pathian thu in nga na bul pui ba chu rin na ani rin na chun te kan soi fiang kan ti chuan bible mangin han soi fia don via wila bible khami na ring mio lo chuan soi fia na man tlak lo na ni maya bible kan lo min he na rin na hen tin nge kan soi fiang kan ti chuan bible atang lo pon rin na kan ti chuan min athil la mu mi lo le lo la thleng lo kha a ring tlat mai ni chu chokin na ni mai nga tinge ren chan tin han soi don ta se a ren chan kha kam pom pui ve kher lo mai thei ma se kha mi ring khan a ren tlat chuan ama khan nang lam na om tlat mai ni chu taka chu kam pathian thu in nga na bul pui pui mo em mai ani ya rin na he ni mi na rin lo chuan atan chuan thil a thla ka ni ya ma se min a rin chuan ama dang lam na thlau thiang thi min a ron thlen thei tlat mai ya chu wang chuan a ring tu nge kan ni a ring lo tu ti hi pui mo te em mai ya a ring lo tu tan chuan a ring to chu ani za thak thlen ten christian sa khona khak lo po sa khotang ring tu tan chuan a ring velo christian tan chuan ani za thak tho rin na pui mo zia chu ta che chuan kan pathian thuin nga na rin na alo ni ve che ta boka chu wang chuan kan pathian thu hi avan lo di kem ti kha a to pa chuan a lang fia le nge thrin chu ti ni lawa rin na tel lawa khovel thil taka fin fia na te evidence kan zona a point hang kan lak khom thei chuan a hnial thak na anei vek ma se hnial thak na om ve thei to lo chu rin na he ni mi na rin tlat chuan engang pun hnial thai engang ma la point thapui pui pu phok chuak ma la min a rin tlat chuan ti ngai nam lo chu rin na taka chu achak em maya eng mai na ti che thei lawa chu rin na chu christian te pathian kan pathian chuan nei tu min du ani ama ring tu min du ni pathian in khovel mangai em a chu de chuan fa pamal nei chuna pe a ama chu tu po a ring a piang ti kha a ron che ta rin nei poi mo em maya rin nei lo chuan zir tio na danga ron kalanga hing zerang ma serin na het tak inei chuan chu rin na chuan malama pan ti ron che kan pathian thui chu avan lo dik em ti ki chuan ka jo chu pha thung ani chu pathian thok khum thu nung an ti phot ani chu bi zo chuan pe na dik lo thei lawa ka pom anan ti ta ni khami kha mi na lo pom to chuan rulin e viet he ma ti ten oi vik to mai ni khoya ma hian rulin e viet hem do lo ti te chu patling khuak ngei ching te chuan khiat ta vek tu ra nia ma sem pom tir to chat an oi chat to mai ni an boi thak se chu tin lalpa pathian chuan ke ma ni angin mi khing siamila ti han ti mo se ji te kha mi khing do ma tong kha tu me ma hian le kha tin mai kha in oi tin vek mai ni chu wang chen thil le nu tu ka khan doctrine hi nam ti che tu ania thurin hi nam ti che tu ania an oi kit mai ni pathian in etena huan siam atia pathian huan siam chi han pu te chu tu pa ma gan oi tak tak chi ni lo huan kharon siam don lo re re